Hello YouTube family, welcome back to my channel. Voini World Pharmacist Day ni ka pharmacist pui zong te World Pharmacist Day polin ti bai ka bu masadu cheu ani. Pharmacist ten dam doi an mu chua an siam lo chuan englai po a min beitun nat chi sang la khoveli atlu sop mai dona. COVID-19 awanga India ram puma lockdown kalpui ani lai po khan tu ma hriat pui lovin pharmaceutical industry a pharmacist te chuan dam doi an siam renga. Pharmacist te wang ni lo se chu COVID-19 do nana dam doi kan man mek azithromycin, doxycycline, hydroxychloroquine, remdesivir, vitamin C, multivitamin, calcium tele dam doi kan hule kan hriat zong te hi ei tur kan nei lawang. Pharmacist te chuan in healthcare worker dang te angin dam lo kan boipui ve vut lo na healthcare system hi pharmacist te lo hian akal thei lo ani. Pharmacist Day pual hian video toite mipuitana kan man tangkai the ngal tur karon siam dona. He video a hian in vitamin chinghi vitamin E le vitamin C toite in karon soi zau dona in lo pui ngei bo ka be sei ani. Vitamin hi chinghi a oma chung te chu apakhat na chuan water soluble vitamin kan ti te an ni a. Vitamin tuya riral thei tina ni mai ome. Vitamin C le vitamin B te hi water soluble vitamin te chu an ni a. Kan taksa hianin rei tak an chambang ve lova zuna a in pai chuak de mai zel ani. Apani na chuan fat soluble vitamin om le a. Fat soluble vitamin te hi chu tuya an riral ve thei lova kan thau mishing tak sa thau a hianin rei tak an chambanga vitamin A, vitamin D, vitamin E le vitamin K kan ti te hi fat soluble vitamin kan ti te chu an ni a. Ei hnem lutuk chuan toxicity kan hriat hian dan tur chuan in side effect thalo tak a thlen thei ani. Vitamins ho ro a po vitamin C le vitamin E te hi antioxidant vitamins kan ti te an ni a. Kan tak satan chotha ani rualin natna chi sang abigin heng cancer le lung nat na laka hianin kan taksa hi aveng ve thei ani. Vitamin C le vitamin E te hi hemi cosmetic product hemi skincare products kan ti ate hianin an hmang na sa maya face cream, body lotion, sunscreen le skincare products chi sang ate telin skin serum ang te po in leitur te po awong bok ani. Ama sabirin vitamin C hi tlemin han soi zau masadeu ila. Vitamin C chemical hming chu ascorbic acid ani. Vitamin C hi sunscreen ani lo na amaro chu sunscreen products a hianin antel train ani. Achan chu ni atanga local ultraviolet rays UV rays kan ti hianin kan vuna hianin free radicals a siam theya chu vitamin C hianin alo veng thei ani. Kan vuna free radicals ultraviolet rays wanga in siam tu kha vitamin C hianin aveng thei ani. Tin ultraviolet rays wanga kan vuna DNA chemai tur te po avenga. Lipid peroxidation awanga kan vuna free radicals in siam tur te po aveng tel boka. Free radicals suanin kan hriat thawang khanin I kan taksa cancer te nerve thalo te le nan chi sang a thlen thei ti kan hriat kha. Chutiang zelin vitamin C hian ultraviolet rays UV rays awanga vun cancer skin cancer om tur hi aveng thei ani. Tin kan hriat tur poi mo le deu chu vitamin C hianin kan vuna hianin collagen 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 in siam tur hi apuya he hianin vun chuar wrinkles kan nei tur laka hianin min veng ani. Thil dang le a chuanin entil na me kalawin zei thi palta emo kavuna hianin pem malo om palta hetianga hian vitamin C hian pem te hi antidam chaptin scientific evidence te po alo om to ani. Vitamin C hianin vun ro tur aveng boka holam taka kan sel thimai tur te po avenga. Vitamin C hi vuna hnoi hian vuna a in hi blue chap tia report ani. Emi nimbu serthum tomato alu marcha hring zikhlum le thlai hring chi sang atang te hian vitamin C hi kan lut theya. Vitamin C hi kal thalo ni tan chuanin ei fim khur ero ngai thunga. Vitamin C hian kala lungte lo om theina risk hi ati sang ve thleta. Tin vitamin C hi ascorbic acid ani kan ti to kha. Acid ani awang hian vitamin C hi ulcer ni tan chuanin ei fim khur ngai ani. Adole chuanin vitamin E chungchang kan soyanga. Vitamin E hi a chemical hming chu tocopherol ani a. Vitamin E hi vitamin C ang thawin sunscreen ani lo na chu sunscreen products a hian an tel thina. Achan chu kan soita kan khan ultraviolet rays awanga
kan vuna free radicals in siam tur kha aveng ve thei ani tin vitamin C ang tho khan vitamin E hian ultraviolet rays awanga kan vuna DNA cheturte kan vuna free radicals in siam turte ultraviolet rays awanga skin cancer thleng thei te pokha aveng tel bok ani vitamin E tlak cham hi kan lung kan tisol le kan spinal cord tan hianin a poi em a vitamin E hi emi wheat germ oil kan ti te cereals nuts spinach le artu ya tang te hianin kan la lut theya ani lo vek chuan multivitamin kan e atang hian vitamin E hi kan la lut thei ani dos sang lu tu ka ri tak e chuanin toxicity asiam theya kan soita kan khanin adverse effect asiam theya side effect asiam theya vitamin C le vitamin E te hian lunglam nat nate chuap cancer note cancer vun cancer e chokong cancer le pum cancer tu te hi aveng thei ani ti hi epidemiological studies ti te prospective trials te le cohort studies atam te an low report to ani vunna le vun risial nei tur chuan cosmetics te skincare products te le hi serum kan ti ang chi te hmang rengot hi atok lo ani skincare kan ti vak vaka kan lifestyle kan uluk le pe chuan silo chuan our skin will never care re adai tak tak chuang lo ani kan vun ti na nan kan vun ti risial nan cosmetics te skincare products te kan buipui sum kan se atha amaro chu apoi mo ber kan lifestyle kan uluk le pe chuan silo chuan omji omlo lifestyle uluk hi taksa le real rusel nana foundation poimo berte zinga mi alani thau thau ani pumen ko lulukangai muthun bi fel taka vonangai stress le anxiety kan manage thiam angai theile thai einemte regular taka exercise lakte zuk le muam ti lote zu in lote angai ani kan lifestyle kan uluk le chuan silo chuan kan in enkol nana kan sum sen zong zong te hi engma lawa achang ve pal thei tlat ani soitur tam tak oma se ti zong kha voina ka soi thei te chu nia in hlok pui nge po ka ringa video le dam takin kan in hule theu don nia